tin chung lai chuan ti hi ani a nula thiang hlim a hming Mari an ti hi a oma tin vantir kovin a hnena ngai ro irayanga fapa ishinganga aminga isua isaturani I thuang zeling ka chunga thlem ro se ngai te apasal hual Josepha chuan Mari chunga thil thleng a hriat chuan alung nilo em a aru ka bansan hial atum ta a nima sela vantir kovin a hnena Joseph nang Davida fapa inupui hual Mari chu nei lausu anau pai chu tharau thiang lim lakami ani asin fapa ashinganga aminga isua isa ang ani chuan ami te an thil ti sual laka achandam don sia Mari chu arai ta a Judai Rama Davida khwa Bethlehem an ti a chuan an kal ta a chuta an omlai chuan naushin alo hun ta a tu tak hay nấu tên để yêu phun ta nhà nấu con lỗ khỏi bụng rồng miệng tin chung lai chuan heti hi ani a Kaisara Augustan khovel zong mingziak tur thu a pe a mi zong chu mingziak turin an lo kala khwalbu ka an len ve tak lo awangin ran ina ran chupek na thlenga an mutira chumi ram ve ka chuan beram veng tu te an oma an beram te chu an veng thina lalpa vantir ko pakhat an pianga alo dinga ti chuan an hlau te em a nima sela vantir ko chuan lau su ulang ngai ro u mitin ta tur chan chin tha lomom em karon thlen cheuani voina hian in tan Davida khua chandam tu apiang ta lal Krista chu tin hei hi in tan chin chi na tur ani no sen puana tuam ran chopek na thengamu in muang lâu có lúa u nấu sen chu vợ nồng miệng beram veng tu te chuan vantir ko shil ange a engkim an hmu'a an hriat nu chuan pathian chawi mawi le fak chung zelin an kir le ta a tin ngai te khochak lam ata mi fing te Jerusalem khwa a an lo kala khochak lam arsi an hu kha no te omna chung zon a thlena adin ma lo zong an ma a akal zela Mari ne na no te an hu chuan an bok khupa chibai an buka hey rong ka chak ka pe che ki ju bero ka pe che ke pon mura ka pe che tin Heroda ne na ki le lo tura an manga shila an awangin an mani kholama kongdanga an hota a thlau sulang ngai ro u mitin ta tur chan chin chalom em karon thlen che u ani voina hian intan Davida khwa a
ชันดำตูอภิยังตาจุงนุงเบระปะเทียนโรปุยตะกินอมโรเซเลยชุงอาอารมณ์มิชิงติเนนะริมทูเลงโรเซโลโม